Kem rồi ạ. Ta rõ bự hay ít sức cốt mình hi phải em à với làm mà tê gần xa mà hay à ra thế po anh khai về nó sợ em à kan hoàn om na hi changel zo anh chị mấy hey changel mun te om na ni à hey isukut ra chu mà lâu tên lom tak tin hianin khoa hi la vo em pang hianin a ra hi la pung thei lova duang pen kan la lo tam thei lo ani chu no shel tan ka du boka amun hi chu kan phak ang tok khen jang an chi fai ve a tui te po ti hianin cụt nè nó pek ngay lovin kan ripa hei rip pai hei han chang te po ha chang a isukut tui pek dan te hi lam lo te po in la om mai thei ani ya ol sam tak hianin hian akal thei mai zela kan chang hianin pai pin ti hianin kan ti kal ko ya ti hian hianin a luang tha zoi zoi mai a tin chang chuanin isukut hi kan chawm ve a kan enkol ve dan ani a hianin tungkar chawp lamah hianin kan lo leh dawn ani isukut hi maw isukut ra hi duang pen video te hi kala upload tlem em a thir tu te chunga kalom thei em a he ka video te hi min lo like ka min lo subscribe vek turin ka som chuwa hey is good zan kan is good wan hi chu zau ve em a he pathian zara kan enkol na te po tha ve zel tura ngai la lo tur te po le pung chho zel tura ngai ang om khir tu te in vai bye bye ule